ole PDF kan da te hi a hman dan tur thiam chi alo tan video karan da ve ange toi te in ti hian PDF kha kan khoyanga han khoyanga ti chuan a open na tur application thlan sa kan nei chuan chumi a chuan ron in open anga ala te hlek chuan voi khat kan han khoi zewanga ti chuanin a lianin a lo lang thei don ta ni ti chuan hei a lai vela hianin Sabbath ti te Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday ti te alam toin a oma heng te hi a thlen samna ania thlen sam ti maila link omania te khinana Sunday ni te lo endu taila sun sun ti han khoi zewila ti chuan Sunday ni Zirlai alo lut ta ni chutiang chuan te khinana Friday Zirlai te lo en du dai taila Friday achunga dinglam berami hi han khoila Friday ti chuan ta Friday ni zir top ti a khan kan lo thleng le ta chuan khang kha chu kan hrethiam menga Sabbath ni abo kan lut le taila ti khan Sabbath ni kan lo thleng le ta ti chuan hei Sabbath ti apola inziak October ni somni pariat sang ni somni pathum ti hi kan hmonga lai vela hian anwai hian siar tur om ta ni ta hianin siar tur hi han a Bible changa hi han khoi zawila te khinana lalte pahnih na pungsom pasarih changa le changruk hi kan khoyanga ti khanin khami omna hmuna khanin alo thleng ta ni ti chuan let le du taila hemi chang topa chiar tur ti a sen nawa inziak hi han khoi le ila chiar tur ti chuanin nichina kan kal tirna khanin alo let le chutiang chuan adang te pawh hi han khoi dan danila ti chuan chiar zung zung thei ta ni en tirnan pakhat han kal le lok taila sam somni pali changkhat hi kan khoi lenga sam somni pali changkhat ta hianin achung bera hi a hringin alo inziak ta leilung hi nalpa ta ani achung om zong zong te pawh ani vek tho ti kha ania ti chuan sam somni pali changkhat New King James Version adot chia hianin chiar tur ti a sen nawa inziak hi lo om le hei hi han khoi le ila angaya khan kan kir le don ti nani ti khan chiar tura kan lo thleng le ta ni ti chuan ka chiar zo to ka du tok to kan ti chuan hemi a Bible chang inziak tlar to pa hianin kan na ti te takte ina oma hei hi kan khoi zawanga ti khanin khami Bible chang kha kan thei ta ni chu kalet le thut du ti taila han khoi thladewila ti chuanin chiar tur ti te alo oma khata khan kan khoi le thei ta ni du chuan he ta chiar tur ti kan khoi le kha ngaya lut le ta ni mo chutiang zel chuan kan hmanganga chuan hei Bible te kan han chiaranga ti khan kan han chiar thlan dananga tin hei a phek inkar dai dan na hi adum rin dum kal phei ria a kham phei hi kan hmunga hei hi a phek in dai dan na ania rin dum atanga achung lam hi phek masa nia hnuai lam hi a dot phek anita ti chuan achunga phek hianin
among berah hian phek group tih a inziaka a phek number ania chuan a dawt chiah phek ah hianin Zirlai 5 Zirlai pangana tih te Sunday October hnih kua sang hnih som hnih pathum tih te a pawlin a inziak ani tiang chuanin a phek zat kha kan hriat duh takin kha a awm bawk a tin hei Bible chang chiar tur hi a awm reng bawk a Sunday nia pawh hian tah hian Bible chang chiar tur kha tah chiar tur a intia inziak a hnuai hian a hringin a Bible thu kha a inziak a tin a Bible chang kha a sennoin a inziak bawk ani heng atangte hianin kan kal zung zung theia chuan kalkan kan duh chuan kanna tih te hi han hmetila a Bible chang ate kha kan chiar kan thei ta ni tiang khanin kan zel thei ni tichuan heta Zirlai alo awm le a tichuanin PDF hetianga siam hi kan hmang tangkai thei ni chuanin hmana nuam khawp mai a mobile phone hianin ti hianin chiar thei maiin a awma a lehkhabu han keu vak vak Bible han keu vak vak te pawh kha alo har sa thina chuwang chuan heng atang hian tih dan a awm mai ni tih kha kan hrela ala hrelo te tan tih dan kan thiam theih nan karon share ve lok ani famkim lo le chiang lo tak ni ma se then khat tan chuan alo tangkai ve theng chu lom ame